Min siam sak leh tih hi a lawmawm hle ka hria a. Kum 2022 an ral a, kum 2023 hmang tura kan inbuatsaih mek lai khanin engangin nge kum 2023 hi kan hman ang aw tih kha rilru a zawhna ka awm a. Hlim takin kan hmang chuan ang em? Kan nunah harsatna lian tak a thleng ang em? Kohhranah harsatna lian tak a thleng ang em? Kan eizawnna ah te pawh ni ta sela. Chutiang ang te chu ngaihtuahna in a dap a, a ngaihtuah kual vel a. Chutiang ang chuanin rilru lawm tak si, amaherawh ngaihdam chiah si loin hun kan hmang a. Kan hma lawkin hripui in min han bei vel te nen, amaherawh chu hei buainah chuanin kum thar Lawmna a zai pawl mawi em em mai nen kumthar lawmna inkhawm kohhran ten kan hmang kan han hmang thin hi Pathian min hruaina avangin lawmthu kohhran ten sawi mawlh mawlh ang tih kan sawi hmasa lo a. Hei kei ngei pawh hi Pathianin min kal hruai a, kumin chhungah mi mal tak ang zawng pawhin Pathianin hlawhtlinna tam tak mai min pe a, keimah nun bikah lawmna tur tam tak mai min siam sak a, harsatna tam tak karah mi nungdamte zingah min la chhiar chhiar tel ve thei a ka lawm hi ka lawm em em a. Amaherawhchu hei vawiin hian Kohhran te hun hlimawm tak kan hman karah hianin, Kan veng chhungah chuanin chhiat tawk te an awm a, pakhat zawk phei chu hei kan section a mi te an ni a, kan thian hnai tak te an ni a, hei hi chah sawi ni chu ni lo se chuanin inkhawm lo kal ngei ngei na tur ang a ni a, kan kum thang lawk an ni a, kan thian te pa a ni leh a ni leh nghal nghe nghe a, chutiang chuanin kan veng chhungah chhiat tawk chu chu a var tep awm a. Tin, min mai khanin kan chawhni khanin kan thianpa kan inthenpui thin ram chhana Warsia kan tih mai chu kan thian pawhin a an ram vak kha kan inti palh a, mual min lo lian san leh ta bawk a, ani kha ani pawh kha Min duhsak em em tu a ni a, u Kulai khuanin ka chhui zau deuh lo a, keimahni inkhung kan la chhui sang deuh bawk. New Champhaiah khuanin a awm a, VCP a ni thin a, VC tunah erawh chuanin VC a ni tawh a, mi hi duhsak em em thin a, u Kulai khanin New Champhaiah hianin hei rawn inthlak ka duh nia, in nun te mi lu zawm teh a tia ka tia a ni chuanin he hei in kan in hmun kan hria in hmun nei lo te tan I rawn sar a, i rawn awm ve rawh, mahse i rawn awm thlak ngai dawn nia a ti a. A hnu lawkah chuanin i rawn phone leh in bul velah te khuanin ram ruak deuh deuh a piang hianin hei chutah chuan a awl dawn nia, i duh lo ami rawn lei ta che a ti thin a ni. Chutianga min duhsak em em tu leh kan thian hnai em em a ni a, tin i bulai Hadish khaw te lo awm a, a bul lawk khanin a ni bawk a. Engemaw chang kan va auhna leh ka ti ang a, inhnai vai tak mai kan ni a, chutiang chu a ni karah ni pawh kha hei kum thar kan rawn hmang ṭep a, amaherawh chu kum thar 2024 thleng lovin a nupui fanau la chhangchhe ve tak, la naupang ve tak te a ni a, fate pawh enkawl ngai tak tak te an ni a, chutiang karah chuanin. Min lo boral san ta bawk a ni. Chutiang chuan a harsatna hrang hrang te khawtlangah an awm a. Ih Friday ni khanin Kohhran pakhat chuanin an Kohhran member sul te 2023 chunga an sul te min rawn print tir a, min rawn siam tir a. Tah chuanin mi pariat hi an nia, mi pariatah chuanin naute naupang atanga Tar thleng khanin a inbalance em em mai a, tar khan tam bik chuang lo va, thalai kum 40 te, kum 30 leh tih bawr vel te kha an awm a, a inpawlh mawi tawk vel a ni tih ang tawngkam mawi lo lamah lo chang lo se la. Naupang te te pawh an boral a, thalai an vanglai tak te pawhin an boral a, chu kan thianpa Rsia pawh chu kum 38 chauh mai a ni a. Chutiang chuanin ka kan siam lai chuanin ka rilru a lo a ni. Thih hianin hun bi a nei lo a, thihna hi hianin thalai naupang leh puitling tar thlengin. bik a nih chu lo nih hi mawle ti kha ka rilru a awm chu a statistic zawk tak pawn han en dawn mai la. Chuvang chuanin Pathianin min hruai thei ropui tak rawh ka ti a, kan kohhran te kan thlir a, hei insun member kal ta te insun ngai lovin keimahni member ni lai te insun ngai lovin 2023 te kan han hmang thei niin ka hria a, a lawmawm a ropui tak mai a, vawiin ni kan han hmuh hi a lawmawm tak ka sawi leh sawi hnu ang khanin zaipawl te nen helaiah ka buang leh bawk bawk tak mai. Pathian hnenah rawn thu sawi a, tawngtai tur te, a thu ngaithla tur te, fak hla sa tur te kan lo kal hi a lawm em em a ni. Lawmna chang i hria ila, i lawm thar leh thin tih ang u, i ngaihtuah leh thin tih ang u tih kha vawiinah hianin thuhma kan nei a. Tichuanin thuhmai kan nei sei deuh hlek ang a, min lo hrethiam ula. Hei tun kan hunpui kan han thlen hianin, Kan hmang tha in kan hmang nuam viau thawk in ka hria. Kan hnata a ni emaw tih tur ngai kan hmutu ten an sawi kohhran member a pui nawiin kan tih tur kan tih tur chen chen ah hmuh thap ni se hmuh thap turin kan chhuak teuh a, ran khawih ngai ah te buatsaih ngai lamah te ni se kan chutiang bawkin Chutiangin hei decoration lamah te pawh ni se, kan banner te pawh hi kum dang aiin a marin ka hria, a mar tha biak in kan Christmas banner tar tur te pawh khan fa awm daih ka hria. Chung te chu a ni a, kan kohhran hi kan mi inlu rualin kan pheikhai rual tlang viau ka hria. Tukinah pawh kan kan tho chiah a, kan naute hi a lo tho a lo harh tawh a, ka pawm a, a lam nghal at at mai a, ke hi char a tuk dangah hianin a ti ngai lem lo a, a lam at at reng mai a, engati nge mai chu aw ka tia, ka ngaihtuahna chuan ka Christmas hman effect khan hi ka hre ta a ni, Christmas lah te khan kan lam nasa riau mai a, nizan thleng khanin kan lamna tur kha a lo awm a, chuvang chuan kan naute pawhin A result kha a lang niin ka hria, a lang la kham lo deuh a niin kan ring a, hei vawiin thlai te nge naktuk thlai te pawh hun kan la nei dawn a, hei chungah te pawh chuanin kan lo ve te pawh hi a nuam thei awl tak Pathian zara la ni ve tur a ngai la. Awle chutiang chuanin Kohhran ten hun hlimawm tak mai kan hmang chho a, hei 2020 pali hei kan han chhuang kai leh a, chutah chuanin eng ang nge hma kan sawn ang kha rilrua lo neih ta ila hei i banner ah i thil hlui te chu a ran ta a ngai te u a lo thar ta a tih a ni a, 2023 chu Hman tumin 2023 chhung khan thil tha pawh thil tha lo pawh ni se tih tumin hma lak tham tum em ang mai la ka liam tawh a ni. Thil hlui a lo ni ta der mai a, vei zel anga thawnthu te a lo ni mai mai tawh dawn a ni. Tichuanin hei 2024 A lo ti ta a, thil thar ngai thei lo thar ta tih chiah hianin an thar a lo ti ta a ni. Chulaiah chuanin hei vawiinah hian phek hmasa ber kan han keu ṭan a ni a, vawiin aṭang hianin kan nun kan ngaihtuahna te, thil thar kan ngaihtuahna te siam ta ila hei khawvelah hianin a khawvel mithiamte chuanin a tam zawk hianin New Year Resolution an tia. Kum thara thil tih tum hmasawnna tur hi pakhat tal emaw an inchhawp thin a ni an ti a ni. Amaherawhchu chu tihlawhtling te erawh hi chu an tlem thin khawp mai a, kum a lo kal zel a, kum chanve a lo nih chuanin khang thutiam te khan theihnghilh tlangpui an bawhzui tawh lo tlangpui a ni tih kha research ah te a lo awm a. Tichuanin keini pawh eng nge Kum tharah hian kan hma chho ang nge hma kan sawhna tur tih kha kan ngaih ka ngaihtuah lo mai thei a, then chuan kan lo dah tha khiau tawh mai thei a tih kan tum ang a. Tivawiinah hianin kan ngaihtuahna lo siam ila, a la nei lo te pawhin hma chho la nei lo te pawhin hma sawhna tur hi i zawngin i dap ve hrim hrim ang u tih kha ka inchhawm hmasa duh a ni. Awle Pathian thu chiarin lo ngaithla ila, ka chhiar deuh deuh vek dawn avangin, Ka rawn chhiar tur pawh ang a, Jeremia tum 70 chang 21 ah chuanin ti hian a inti a, Tin, an hnenah nangni Juda lalten Juda zawng zawng te, Jerusalem a cheng zawng zawng te heng kawngka lut thin te u, Lalpa chu Lalpa thu hi ngaithla rawh u. Lalpa chuan heti hian a ti e, In nun hi fimkhur pui hle teh u. In nun hi fimkhur pui hle teh u. Vawiinah hianin nun fimkhur pui tih thupui hmangin Pathian thuchah rawn sawi ka tum a ni. Efesi bung tih chang sawmah chuan thil tha ti atan Krista Isua chuan siam awmin ama kutchhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu Gawrna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Isaiah bung 38 ah chuanin enge kan sawi ang aw? Ani chuan mi bia a, ani ber chuan a ti ta nghal a, ka nunna thawkikna avang khan ka dam chhung kum ka dam chhung kum zawng zawngah chuan zawi te tein ka kal dem dem tawh ang. Psalm number 34 na chang 11 atang 15 ah chuan, Ka u naupang te u, ka thu hi ngaithla rawh u, Lalpa tih dan ka lo zirtir ang che u, thatna. A hmuh theih dana nunna tawh a dam rei ngei ngei chu tu nge ni? Lei chu zu lamah veng tha la, i hmui chu tih derna thu sawi lo turin veng tha rawh, sual kalsan la, thil tha ti rawh, remna zawng la a umin um rawh, Lalpa mi chu mi fel te lam a en thin a, a beng a beng chuan an au hre turin a ngaithla thin a ni. Remna zawng la a umin um rawh. Thuhriltu. Bawm 11 chang sawm chang pawh atang chang sawm chuan thalai te u thalai che hnulai in naupang viau lai hian ring rawh u. Amaherawhchu Pathianin inchungah ro a la rel lo tih hre rawh u tih a ni. Awle vawiah hian in nun fimkhur pui hle rawh u tih hi Sawi kan tum dawn a, Efesi hmun nih chang sawmah chuanin he khawvelah hianin engvai kan lo pian chhan engvang a siam nge kan nih, he khawvelah hian engti tur awm nge kan lo nih tih kha chiang tak maiin a rawn ziak a. Thil tha ti turin Krista Isua chuanin siam a awmin ama kut chhuak kan ni. Pathian kut chhuak te kan ni a, engvangin Pathianin min siam tih chuan thil tha midangte tana malsawmna Pathian amah min siamtu faka chawimawi tura siam kan ni. Awle, kan thian pakhat chu A pa te chuanin a tet hle atangin Pathian thu hrilh a, mission a rawn bawl turin an duh a bawk a ni. Tichuan i lo thang lian zel a, theology zir turin college an kaltir a, BTH an lak tir a. Amaherawhchu chu ani chuanin theology zir kha tui lo em em mai Pathian thu zir kha a tui lo em avang chuanin Zu te leh ruihtheih thil te a tihsan a ni. Khawvel lamah khanin a tlansan a, a thil zir pawh kha a pa tena kha college a man to tak mai hostel a man to tak an dahna kha eng nge ngai pawimawh lovin tuipui lovin khalai hmunah khanin a awm ve mai mai a ni. Tichuan hun a lo kal zel a, kum hnih kum thum a lo vei a. A tui miau lo leh a tum miau lo avangin kha a nu leh pa ten an tir chhan, an sum leh pai sen chhan a kha kha kan hriat pa khan a lo ti hlawh thung lo in thil dang kha a buaipui ta a ni. Tichuanin kha theology course pawh kha zir chhuak lovin a nun kha a hmang chho ta a ni. Awle, hei kan hnathawk te emaw kan fa te kan nupui fanau te hmun hmun tak te kan kalsan dawn emaw hnathawk turin kan tir emaw chutiang hunah chuanin kan duh ang tak leh kan tir ang chhan te kan sawi ang kan beisei ang tak maia an awm lo hianin kan rilru pa ber rilru atang chuanin rilru a la vawng fawk thin a ni. Chutiang chiah chuanin. Pathian pawh hianin min siam chhan kan tih hlawhtlin loh chang hi tam tak a awm thin a, chungah chuanin Pathian rilru hi kan ti lam awm fuk thin a rinawm a ni. Min siam chhan hi Efesi ah hianin chiang takin kan hmu si a, kan nun hi ni tira kan nun hi kan ngaihtuahin Pathian siam chhan hi kan nun hle a tih vawiinah hianin kan chhung ila kan duh a ni. Israel ram 38 ah khanin kan hnawm khanin. Ka nunna thawpikna vang khan ka dam chhung kum zawng zawng ah zawr deuh in ka kal deuh deuh dawn tih hi kan hmu a ni. Hei helai hianin Dal Hezekiah hianin. Testimony ropui tak mai a ni a. Lal Hezekia hi lal ropui tak mai a ni a, Pathianin a hmelma te kha a ngaihsak a ni. Chutiang chuin rorelna pawh tha tak khanin a ti a. Amaherawhchu chu tuk khat chu zawmnei Israel kha a hnenah a kal a ni. Hei, Pathian hnen atangin thu ka dawng a, chutah chuanin Pathian hnen atanga ka thu dawnah chu i thi dawn a ni. Tunah hianin i chhungte va buatsaih la, i chhungte khawsak dan tur va rel la, nang hi chu i thi ngei ngei dawn a ni tiin Israel khanin Lal Hezekia hnenah khan a rawn hrilh a ni. Awle, he dinhmun hi kan ngaihtuah hianin a hlauhthlak khawpin ka hria. Keini pawh hi tuk kan tuk chhuak kan zing tho fel awk chauh kha zawn nei lo kal ta mai se la. He i chhungte khawsak zel dan tur i fate i chhungkua chungah hian rorel a, an awm zel an awm zel dan tur an ro an ro awm dan tur te emaw i fate hi an ro tei sem la, an awm zel dan tur i duh dan kha hrilh lo le. Ram chu i bawk lo dawn a ni. Han ti mai se, ngaihtuahna chu a kal thui viau mai thei a ni. Awle tichuanin Isaiah chuanin khatiang kha thu a rawn hrilh tawh khanin Lal Hezekia chuan Pathian hnenah khan a tlu lut ta fawk mai a ni. Lalpa khawngaih takin ka nun hi min tih sei sak rawh a ti a ni, a tawngtai a ni. Tichuanin Pathian khanin kha Lal Hezekia Tawngtaina kha a chhan sak a, tichuanin a nun kha kum 15 lai mai kha a pawhsei sak a ni tih kha kan hmu a. Tichuanin khan a kum a pawhsei sak hnu a lal Hezekia testimony a ropui khawp mai a, sermon ropui em em mai a tling a ni chu. Chu a sermon a testimony thenkhatah chuanin mihring nun hi chhun lai tak a takin thlan a lut dawn a ni pawh kan var lai tak hian thlanah dam kan la duh maw eng a ni kan la thlak leh lai tak te hianin kan la chak lai tak te hianin thlan a lut dawn a ni tih te kha a zuk chhuak a ni chu kha thihna rimdam pawh an tem lawk deuh atang khan a ngaihtuahna atangin. Tichuanin, mithite chuanin Pathian hi an fak thei tawh lo ni, thlan reng tak reng Pathian hi fak rual a ni, fak thei a ni lo ni tih kha a zuk hmu a nih chu. Tin, chu bakah chuanin he damna kan chan leh hnuah hianin ka thei tawpin Pathian fakin ka zai tawh ang a ti a ni chu. Aw, testimony-ah hei kan pian thar a Pathianin min chhan chhuah chuanin Testimony te kan sawi thin a, intiamna te kan sawi thin a ni. A sinah pawh hian eng nge ni, kum thara tih tur te kan sawi kan sawi a ni. Hetiang khan tih tur kha Pathian min hruaina avanga lawmthu a sawina khanin a sawi a ni chu a sawi zingah chuanin Biakinah te pawh ni leng lengin Pathian ka fak dawn a ni a ti a ni chu. Aw damna min pek avangin. Thil te pawh hi ka sawi puat puat tawh lo ang, thil hi ka ti puat puat tawh lo ang te te a ni maw? Tih leh lai hianin ka dam chhung kum zawng zawngah hian zawi te tein ka kal deng deng tawh ang tiin testimony ropui tak mai a tum dan a resolution a rawn sawi chhuak a ni chu. Ran chhiar ve mah ula Israel hming 38 a kha a ngaihnawm khawp mai testimony te kha ngaihnawm tak a ni. Chutiang chuanin engatinge zawi te tein ka kal dem dem tawh awm le a tih chhan hi nun fimkhur pui thu kan sawi vawiinah hianin kan nun kan fimkhur hnaah hianin engatinge zawi te tea kal dem dem hi a tul tih kha rilruah kan sawi dawn ta ila. Mahnia kan fate sikul kan va thla a, kan haw lam chu motor khulai kawng zawl phek hawrin motorin car a tlan hung deuh ngei an awm a, an maw tih thil ti an nih kan ring a, enge ni chhungkaw thil ti an nei car in zui an nia an hmanhmawh lem lo va, kan tlan phei a, enge speed pangngai chak lutuk lem lo kan tlan phei a, kan chak ve thawkhat tho mai an ni han tlan ve tur kha chuanin. Chutiang chuan kan tlan phei a, chuan kan hnungah hianin sumo pakhat hi kan chak em em mai a, kan pel fel kan pel fel chhan ang lo ti lai khanin a rawn tlan thuak mai a, kan piah khan khu I love Champhai tih aw I love you Champhai tih a lang em em I love Champhai tih chu khumi kan thleng phei dawnah chuanin thlan lo la ni thingtlang lampang mi nih kan ring phei vek a. Thlan lo la, kal tum lai thlan an lo ding a, ka phei chu motor kha lo tlan mek a. Kha sumo hian min rawn tlan pel chiah khanin dinna hmun kha awm lo reng reng kha sumo kha ka tlan chak lutuk a, ding dawn reng ni se tih engah in rang mahse a ding thei tawh lo. Chuanin kha motor kha a lo intlan mek mai bawk sia. Vanneithlak tak mai a su lo hlauh mai a, engtin te pawn a inpel a ni. Ka hlau em em mai, ka rilru ah hian ka thin kha a rawn pu zui zui mai a ni. Tlansak kha a lo hlauh hle mai ka ti a, khi kan inah kan i veng khi kan awmna khi hmun khi lun kan awm reng a, tin kawng khi kawng zang far deuh reuh khi nia, saw lam atanga rawn phei te a awm a, i kawng khi intawk reuh reuh a nia. Engmaw chang hian a bik hi motor hi. An insu leh that thin a bikin enge scooty leh bike hi an ri an tlu ri leh that thin a ni. Tukverh ang hi kan va en der thin a kan chan khawm chak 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 hi a tam khawp mai kan inveng kan awm tak hi. A chhan chu engvang nge tih chuanin two wheeler khalh phei chu an lo tlan chak tlangpui a, an rawn vin chho thin a kawng hi a rawn zawl thui ang ang si a chuvang chuan chet sualna tam tak mai damdawiin a khawrh chho Ai ang chi te pawh hi an awm ta zauh zauh mai a. Awle chuvang chuanin tlan chak lutuk hi a lo pawi hle mai tih kha rilru a lo lang. Hezekiel pawh hianin tlan chak lutuk thil tih bawrh bawrh a thil sawi zung zung mai te aw ngaihtuah hmasa a piang mai a tih bawrh bawrh te Heng ang hi a lo tha lo a ni. Chuvang chuan Hezekiah pawh hianin kha a tha lo te kha a nunah khan a chhui kir a, a nun a tha lo lai a ngaihtuah den den a, a inkhawm tlem chungchang te pawh a nei pawh biakin a nilengin fakna a sak lo a tih khi a hmu khan a nun a tha lo lai tam tak he laka tha lama a dah zingah khanin kal bawrh bawrh lo chungchang te pawh tel a nih chu. Keini pawh kan nun, kan hringnun kan hman chhohna kawngah hianin a thil tih bawrh bawrh lo ngaihtuahna fim tak nena kan kal hi a va pawimawh tak em tih hi ka ngaihtuah a. Kohhran ah te pawh hian eng hi mahni mimal nun kan eizawnna kawngah pawhin tha nia kan hriat va tih nghal bawrh bawrh mai te, thil dik ber nia kan ngaih han sawi nghal bawrh bawrh mai te, thil tha lo nia kan hriat te va sawi zel nghal bawrh bawrh mai te, heng hianin tam tak hianin zahna te thil tha lo ah te keimahni nunah pawh thil tha lo hianin min hnuk lut thin a. Chuvang chuanin zawi te te lan hi chu ka kal dem dem tawng fimkhur takin ka kal dem dem tawng tih hi kan hun thar kan hmanna ah hianin Kan nun min kai hruaitu pakhat atan hman atan a tha hle ka hria a ni. Awle, hei nizanah i kan meng rei deuh deuh vek ka hria a, hei thu ka sawi rei dawn lo. Mahni kha ka lo sawi rei deuh vek a, hei Pu Zokhawman a rei deuh na a ni awm chuang nei em a tia, a ninawm chuang nei em tih hi chu ninawm deuh ni mai thei a, ka lo sawi rei deuh ni mai thei. Ninawm. Lo turin vawilah chuan in ka sawi dawn a, nizanah te kan tui meng rei a kan a chhuah tlan vek thleng a. Chuanin a dawt lehah chuanin kan fimkhurna tur pakhat kan tih tur pakhat kan sawi leh chu Psalm number 34 chang 15 atang 15 khan in chinah hian kan chhiar tawh a, chung a ka lak chhuah tur pakhat chu. Sual kalsanna thil tha ti rawh, remna zawngin zawng la a umin um rawh a ti a ni. Helai hianin helai Bible chang hi tunlai chu ka ngaihtuah mai mai thin a, inah ka thawh pah te ka ngaihtuah reuh reuh a ni, helai Bible chang hi ka ngaihtuah reuh reuh thin a. Engatinge sual bansan rawh, sim rawh a ti mai lova, helai Bible chang hianin sual kalsan la, kalsan la a tih kher hi engatinge ni maw ka ti a. Sual hi Isua tawngtai dan hi zirtir ah khanin engtin nge tih tih chuanin sual tura thlenna min hruai lut suh ang che a lo ti keuh mai bawk a, lo ngaihtuah ve mah teu lo Muslim lo la Muslim pawh in lo awm lo in ka hria. Isua khan engtin nge sual tura thlenna min hruai lut suh ang che a tih kha kan ngaihtuah a, mihring kan nihna hi a hrechiang hle a ni Isua khanin mihring a rawn ni a. Mihring angin keimahni angin a rawn chang a. Mihring kan nih chuanin sual do zawh loh hi kan nei mai ni. Mahse kan sual do zawh loh a hei a inchen miah lo. A then chuanin eng a nih thil lo va lak zeuh hei kut ken kan ti dawn nge ruk lo va ruk zeuh te aw kha lak then tan chuan khen a lo mai thei. Khatiang khan a thenah chuanin eng nge ni sual chi hrang hrang kha. kan chak loh zawng kha a inang lo em em a ni. Chuvang chuanin khang ang hunah khanin keimahni chak lohna hmuna kan awm phei chuanin insum thei lohna hi insum thei loh chen hi kan nei dawn a ni tih hi Isua hianin a hre chiang em em niin ka hria. Chuvang chuanin sual tura thlemna min hruai lut suam che a ti. Pathian hianin sual tura thlemna min hruai lut suam che tih hi a zuk chhui dawn ta ila. Pathian hianin min hruai lut a hran pah chuanin min hruai lut miah lo helai Bible chhang hian kan tuah chiang ber a hran pah min hruai lut thin ang a zuk sawi thei hianin i ke a awm a inziak deuh ta a mar chu helai a tum a chu kan do zawh lo kan do zawh thei lo sual a kan awm hi Pathianin kha lai hmun a awm reng kha Pathian inphal suh se phal lo tur a tawngtaina a ni. Helai hi Pathian in sual tur hi min thiam dawn lo, min hruai dawn lo tih hi a lang a. Chumi sual a kan awm loh nan Pathian tanpuina dihna Isua hian thlen turin min ti a ni. Awle, tichuanin helai hian kan sawi lai helai Bible chang kan sawi kha. Sual kalsan la thil tha ti rawh a ti a ni. Sual kha kan lo kalsan a, kan lo sim tawh a ni pawhin awm reng lo tur aw. Khalai hmunah khan awm reng lo tur, cham reng lo tur a nih chu. Kalsan ngai nih chu a kalsan kan thihsan kan kalsan ngai chu kan kalsan mai pian lamah chuan eng nge Bible chang kan sawi zawm zel. Sual kalsanna thil tha ti rawh a ti. Thil tha tihna lai kan nun kan fimkhurna tur pawh a engtin nge kan fimkhur ang? Kan sim ringawt chu kan sim ringawt dawn an ni. Kan sim hmanga kan kalsan anga chumi zawh chuanin thil tha Kan ti dawn a ni. Awle, thil tha ti tur hi tam khawp mai a, kan ti seng lo a, a tih pawh kan ti vek thei lo a ni. Amaherawh chu thil tha han tih hianin midangte tanpui te ah thil tha tam tak mai a awm a ni. Chung karah chuanin ih ka nula lo eng nge ni? He excitement ka buatsaih a, ka rilru lo lang lian pakhat a hi kan sawi duh a, inkhawm chungchang hi kan sawi duh a hei tun hi kum kal ta kha kan inkhawm tlem ang reng khawp in ka hria, kum tharah pawh hianin inkhawm tam hi ka tan chuanin chona a ni khawp mai a, inkhawm tam hi thil tha kan tihna kawngah chuan kan thalai te pawhin lo hria ula bikin Inkhawm tam hi a pawimawh khawp mai a, inkhawm tam leh inkhawm ngai lo te hi mithiam ten eng nge ni thil sual tih thil tha tihna kawngah suala tluk duhna kawngah te eng nge ni helaiah hianin zirna zirchianna an nei a, chulaiah chuanin. An zirchiannaah chuanin inkhawm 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 thin regular taka inkhawm te hi ah hianin 70 pasarih in zu in thin an tlem zawk a ni. Aw, zu in thin an tlem zawk a ni an ti a ni. Tin, a ruka kawppui nei thin heng te pawh hi 68 inkhawm regular tak te ah hianin 68 hi In an thleng zawk a ni, a ti a ni. Tin, a hei sex film in en chungchang te pawh hi inkhawm regular tak te ah chuan 71 in an thleng zawk a ti a ni. Tin, hei pawisa inthiamna bawlhhlawh tak tak ah te pawh 74 lai phei chuan a sang khawp mai, 74 laiin inkhawm thin te ah a thleng zawk a ni, ti a ni. Awle chutiang chuanin. Thil tha kan tihna kan sawmna kawngah hianin inkhawm te, inhlan te, kohhran a inhlan te hi a lo tangkai em em a ni tih kha kan sawi tel duh a. Awlin chuanin a tawp lamah kan kal dawn a, thuhriltu bung 11 chang khua leh chang sawmah chuanin thalai deuhin thalai chenula inla naupan viau lai hianin hlim ro a hmel chu Pathianin inchungah ro a la rel dawn tih hre reng rawh u ti a ni. A lehlah hianin in nun fimkhur pui hle rawh u tih kha a lo lang ta a ni. Helai kawng leh tlangah hi a inkaih da, a inthlang fuh hle in ka hria. A chhan chu Pathian hianin kan that lai hun hi hlim tak mai a chen tur hian min phal a. Chen tur pawhin min duh a ni. Amaherawhchu chu chutiang karah chuanin Chutiang taka hlim taka in chenna karah chuanin Pathian hi ro a la rel dawn a ni tih hi Hre reng rawh u, min ti a nih chu. Pathianin min siam chhan angin kan hmu em? Pathianin a ti tura min duh ang hianin kan hmu em? Pathian he khawvelah hianin a rawn bawl zo turin, a hna thawk turin min ti a. Chulai min siam chhan ang chuan kan nung em? Kan nung lo vem? Eng ang nge kan vang lai kan hman tih chungchangah Pathian rorelna kan ram a chhan dawn a ni. Chuvang chuan kan nun hi fimkhur taka rorelna, Pathian rorelna hmachhawn kan hmachhawn na turah hianin kan nun hi kan fimkhur a va han tul tak em chu. Thatlai hun ro kan han chen dan ro ro te pawh hi ruihtheih thil tel lo hma ngei khanin ei tournament kan siam a, Vanpuia Memorial Tournament chutah chuanin kan thupui pakhat chu Kan thupui chu ruihtheih thil ruihtheih thil tel lovin a hlim theih tih kha a ni. Ruihtheih thil tel lo te hian hlim takin vanglai hi ei a chen theih a ni. Hlim takin hun a hman thei a ni. Pathianin ro kan chungah a la rel dawn a, chu ro relna ah chuan atan chuanin kan nun hi vawilah hianin fimkhur takin 2024 kum bul kan tanah hian fimkhur takin kal ila. Muangchang takin kan ngaihtuahna fim takin kal ila, thil tha ti tura siam kan nei takin kan rawn chhan thei nan Lalpan kan thusawi te kan zat a, Lalmi sawmsak hreuh se. Amen.